Vawiinah MJA te in hun hlu tak seng a, helai hmuna kan sawmna kan press conference te min ngaihhlut sak a, in lo kal hi a hmasa berin lawmthu ka sawi a. Dar khatah kan han ruahman a, amaherawh chu MJA lamin hmun dangah program te in lo nei a, dar hniah ti zawk ila kan ko kim thei zawk ang tih te kan sawi ho a, hei dar hniah kan han tan dawn a ni. A hmasa berin introduction han nei vei la keimahni lam hi Pu Lalhmunsanga Thamte Additional Secretary, umm Pi Saizikpui Director, Pu Lalmuansanga Ralte Joint Director, Pu Remlalliana Hnamte PS to Minister, aw Under Secretary Revenue a ni bawk a ni. Hei vawiinah hian Press Conference hi helai hmunah MJ te ih hmun hma tlawh a ka len vawi hnihna Minister ka nih hnuah ka len vawi hnihna a ni a. I Pathianin rem a tih chuan July thla tawp hianin Land Revenue chungchangah inkawm khawm leh ka duh dawn a, chutah chuan ka office ah te pawh thingpui ina in rawn len ve te pawh kan beisei dawn a ni. Hei vawiin ah hian ih thu pawimawh tak mai chungchangah press mi te kan han hmachhawn dawn che u a ni a. He thilah hianin inpawh tlang taka inkawm khawm a hlawk thlak dawn a. Vawiin kan write up hi chi hnih a awm a, hei chi khat kha keimahna I ka rawn buatsaih ve, ka PR ve a nia. Hemi a data inziahna hi department lamina an buatsaih a ni. Kan sawi chho nghal mawlh mawlh mai ange. A hmasa berin inti lei la chibai. Ka buk cheu a. Supply Minister nia mawhphurhna ka lak ni atang khan ka theih ang angin Mizorama buhfai sem dan, phurh luh dan, hralh dan, sum kan sen dan te hi i ka ngaihtuah in i ka zir nasa ve em em a. December ni riatah sorkar lak luh a ni a, a tuk inrinni ah inrinni pawh sawi thei lovin office ka tlawh nghal a. Officer thenkhat ten min lo dawng sawng a, khat atang khan thah thlah lovin ka theih ang ang hian ih ka zir chho va. Mizoramah hian buhfai kan sem danah AAY kan tih Antyodaya Anna Yojana leh card pawl Priority Household te leh card var te a awm a. Tin, AAY kan tih hian thla khatah Buhfai kg 35 Food Security atangin a thlawnin an dawng a, card pawl kan tih te hian kg nga a thlawna an dawn bakah mi pakhatin kg thum zel cheng 15 in an khul bawk a ni. Tichuan, card eng leh card pawl ni lo ho tan khan Mizoram sawrkarin ration quota a siam bawk a, mi pakhatin kg riat kan la thei a, chu chu cheng 15 in kan khul a ni. Food Security hnuaiah hianin thlatin quintal 30 7 bawr vel Government of India atangin a thlawnin buhfai kan dawng a. Chu bakah quintal 10 sangli zakua tide over kg quintal ah zariat 30 in quintal 10 sangli zakua a man tlawmin min pe bawk a. Tin, open market ah card var ho quota tur leh food security in a a daih lohna kha thlatin quintal 10,000 sangli vel hi quintal ah cheng sangli velin Mizoram sorkar hian kan lei thin a ni. Tichuanin khatia kan buhfai enkawl dan te kan zir kan zir takah khanin Mizoram sorkarin card var a awm te quota, buhfai quota kan pe thin hi state dang te kan bih kual a, ka thawhpui te pawh kan rawn kual khanin state dangah chuan card var ho tan hian buhfai quota hi ih an lo pe miah lo mai kha lo ni a, kan chhehvel state dang te pawh hi. An ni ah chuan food security dawng thei tur low income group kan tih chin ho chauh khan ration buhfai te an lo khur thin a. Card var tih tawp ri ngawt a kha buhfai ei state kan nih avangin a ngam awm lem pawn a lang rih lo va, chuvang chuan ih subsidy kan pek te hi ti hniam ta ila a tha awm e tiin ngaihtuahna kan seng a, tin retailer te lawmman te pawh. a sang zawngin en nawn sak ila tih te. Heng hlawm lian tak tak rawtna pahnih hi Cabinet ah kan um zui a ti mai ang Cabinet in ni 18 khan June ni 18 khan min pawm sak ta a. Chuta Cabinet ina a pawm dan point pawimawh zual te chu tiang hi ni. Chief Minister te, Minister te, mla te, Group A Officer te tan buhfai kuata kan pek thin hi tih tawp ni tawh sela hma hruai ila kan ti a ni. Chu bakah heng kan han sawi tak te ni lo, Officer sum lak luh tha chin te, chhungkaw ka sak pangngai te pawh kuata nei tawh lo tura sorkar ina a chah luh sak tawh lo tura ruahmanna siamin ngenna kalpui chho zel ni se tih kha he cabinet meeting hian a rel a ni. Tichuanin buhfai quintal khat cheng sanglia kan lei hianin card var holder ten Cheng 15 kan khul thin hian kg khat zelah sorkarin cheng 25 subsidy kan pe a ni. Chuvang chuan Cabinet meeting ni ni 18 thlaruk chuan cheng 15 kan khul tir hi subsidy hi ti hniam ila, subsidy cheng 25 kan pek thin hi subsidy ah subsidy amount atan cheng 10 ti ila, cheng 30 in khul tawh se tih kha i kan rel dan a ni a. Tin, retailer te hian kg khat zelah duli an hlawh thin a, hei pawh hi cheng khat leh duli ah tihsan ni se kan ti a ni. Tin, retailer lawmman han tihah pawh hian hriatchian tur hi a awm nual a, food security hnuaia buhfai kan dawn hianin retailer te hian quintal khatah Government of India atangin cheng 135 an hlawh ve a ni. Tichuanin. Kan sorkarin he kan thutlukna kan hman atang chuan retailer te lawmman pawh a lo pangngai ve tawh turah kan ngai a. Tin, he buhfai man subsidy en nawnna hian mi rethei kan tih low income group card eng leh card pawl kha kha a huam dawn lo a ni. Zpm sorkar te pawh han ti lawng lawng ila, he sorkar hian hetiang ruahmanna kan siam hian mi rethei te tawrh loh theihna ber tur kan ngaihtuah a ni. Hetia buhfai subsidy kan en nawn hian thla khatah crore nga, crore nga atanga crore ruk inkar, 5.2 crore vel sorkarin a save thei ang a, kum khatah phei chuan crore 63 chuang Mizoram sorkar hian a save dawn a ni. He hmalakna hi kalpui ngam lo ta ila ti mai ang, kalpui ta lo ila. Kum khata buhfai subsidy a kan sen tur chu crore 135 vel a ni dawn a ni. Tichuan, hetia buhfai subsidy te kan han en nawn a, ih card var te khulna kan han tih san hian kum khata buhfai kan manage theihna tur hi crore 80 vel approximate chuan chutiang vel chuan buhfai hi kan manage thei turah kan ngai a ni. Tin, retailer te lawmman te i kan en nawn chhoh mek avang hian Zoram mipuite thinlunga buhfai buk dik lo tia inpuh tawnna nasa lutuk pawh hi nasa takin 100% em em chu kan sawi ngam lo mai thei a, i kan ti nep thei dawn a ni. Thingtlang hmun kilkhawr tak tak te kan han tlawh a, ka pu, kan ration kan la tling lo, a tling lo nasa lutuk tih te kan dawng a, message te kan dawng a, khatiang hmachhawn thin kha a hreawm em em a, hetiang ang khawtlang nih hi i a nuam lo va, trust deficit kan tih inrin loh tawnna te pawh sorkar hnathawk te, mipuiah te, retailer ah te khatiang ah khan a nasa em em a, hei hi chin fel theih ngei kan beisei a ni. Tichuanin i hriat tur pawimawh dang hi a awm nual mai a, hei nichina ka rawn lek chhuah ang khan data department in an buatsaih leh keimahna ka buatsaih kha a ni a, a data pawh hi a complicate deuh hlek thin a, a loh theih lo va, quintal te lo danglam khan helaia accounting dang kha a lo buai leh thin avangin inhawng takin kan inzawt tawn dawn nia u. Tun dinhmunah ration card nei hi mi nuai hnih singriat sangriat 757 kan awm a, mihring nuai sawm pasarih nuai sawm pakhat sing sarih sang hnih 378 kan awm mek a ni. Mizoramah nuai 13 leh tlem vel kan awm a, amaherawhchu ration card nei chu. Nuai hnih singriat sangriat a ni a, mihring nuai 11 vel ration card ah hian kan inziak lut a ni. Mi Mizoram mipui zawng zawng kan tih a nuai 13 vel kan han tih khan khang zawng zawng kha ration card ah kan awm lem lo a ni, chhan hrang hrang avangin. Chutah chuan 2011 Economic Census Household Consumption Survey 2011 a Government of India in a kalpuiah khan khami base khan tunah hian Food Security dawng thei hi mi nuai sarih sang ruk 296 kan awm a, chutah chuan Food Security bikah hian ration card sing nuai khat sing sarih sang ruk 471 a awm a, card var hmang mek hi ih ration card nuai khat sing khat sang hnih 74 atangin mihring nuai li sing ruk sanga 708 kan awm mek bawk a ni. Tichuanin NFSA dawng thei hi Mizoramah khami ration card a inziak lut mi nuai 11 sing sarih sang hnih vel atang khan 60.22% hi buhfai man lo leh a man tlawm food security dawng thei kha kan lo ni ta a, a huam ve lo hi mihring 40% vel kan awm a ni. Thingtlangah NFSA dawng thei hi 35% vel kan awm a, chu chu nuai li sing khat sang thum 70 niin Urban-ah 25% vel, nuai hnih sing kua sang hnih 764 kan awm a ni. Hetah tak hianin thil pawimawh deuh mai a awm a, ka chhut nasa khawp a, NFSA dawng thei tur hi thingtlangah 35% chauh kan lo cover a, khawpuiah 25% chauh a lo ni a. Kha kha 60% point 22 kan tih kha a ni ta a, a calculation kha chu tlem deviation awm hlek mai thei a. Hetah tak hianin Mizoram hi India ramah pawh ih research thenkhat paper ah te pawh living cost kan tih khawsak man to berna pathum na kan ni. Chuvang chuanin food security na a tum India ram pumpuiah mihring crore 80 vel Food security in min huam laia Mizoram a nuai sarih sang ruk vel kan nih hi India ram pum chhurin a tam lo va. Chuvang chuan ni khat thla sarih khan kan Chief Minister Pu Lalduhoma chuan Prime Minister hnenah DO letter ziakin food security dawng thei tur hi Mizoram pumpui teh ah 75% tal mi nuai riat singkua vel tal hi food security dawng thei turin Kan quota min tihsan sak turin tunah hian ngenna kan thlen a, vawinia kan MP te pawh a hmain ka thawn tawh bawk a, vawinia ka remind leh tawh bawk a, kei pawh Pathianin rem a tih chuan kar tharah kha lam bawh zui tur khan Delhi ah te pawh chhuk thla ve turin ka inbuatsaih bawk a ni. A dawt leh ah chuan ration card ennawn chungchang hi a pawimawh khawp mai a, hun hmasa lamah te pawh kan sorkar hmasa te pawn, Food security chungchang leh card var buhfai kan pek man chungchang hi ennawn a lo duh tawh thin a, amarawh chu an lo khawih hman lo a ni. Keini in mawhphurhna kan han lak hnu hian ti hian kan ram tan thil pawimawh nia kan hriat avangin i hma kan han la ta a ni a. Hei hian mipuite ah moral reformation a tha zawnga min kaihhruai ngei pawh a rinawm a ni. Tichuan, ration card ennawn chungchangah chuan card eng leh card pawl leh card var kan han awm ta a. Khatah khanin Food Security, Food Security Committee ten card eng leh card pawl an thlang a, khata tel ve lo zawng kha card varah an lut thin a ni. Chutah chuan a criteria kha a confusing kan ti mai a, a complicate kan ti dawn nge ni? Tawng mawi lo ni lo se duhsak zawng ang chi te pawha Han inthun kha a tam hle niin a lang a, card pawl emaw card eng emaw awm ngawih ngawih tur mi rethei, card var awm si kha eng emaw zat an la awm a ni. Chuvang chuan rawn awm awm te rawnin hetiang hian ruahmanna kan han chhawp chhuak chin a, khawpuia cheng an chhungkaw sum lak luh in nuai li a tlin loh chuan chung chu low income group food security dawng thei tur category ah khan dah ila. Thingtlangah an chhungkaw sum lak luhin nuai hnih si nga, 2.5 lakhs, a tlin loh chuan chung ho chu food security dawng thei tura awm se kan ti a. Hei hi kan ram aw kum khatah kum khatah urban ah 4 lakhs, thingtlangah 2.5 lakhs. Khang la lut lo te kha chu food security dawng thei tur hian rin lut ta ila. Hei hian kan ramah economic status I felfai taka inthliar fel chhohna ah pawh i Awmze nei takin sul a sut ka beisei a, Economic and Statistic lam te pawh kan thawhpui a, ti mai ang kan inrawn tawn a, anni chuan Income base a economic status thliar hi a buaithlak khawp mai. Mi ten an sum lak lo an lo hide an lo thup a, a buaithlak chin a tam khawp mai a, chuvang chuan family consumption zawng hian keini chuan kan kal a an ti a, amarawh chu keini hmalakna hi hmalakna hmanhmawh thlak tak a nih chhoh tak avangin income base in i kan mipuite hi an economic status hi thliar phawt mai ang u kan ti a, tunah hian field testing te neiin 4 lakhs leh 2.5 lakhs income te a rin tlak dawn em tih hi zirchianna kan nei a, amarawh chu i hmanhmawh taka hei hi kalpui tur a ni. A dawt leh ah chuan ration card card vara cheng 30 a khulh tawh tur a ni a, card varah chuan mi harsa tak tak an la awm si a, engtia tih tur nge niang tih kha i zawhna awm tura ka ngaih a ni a, i kan chhang nghal mai anga ni e. NFSA dawng tur awm tak NFSA awm si lo, card varah mi harsa tam tak an la awm tih kan hria a. Chumi rual chuan hei hi media lam ten i min lo puan zar sak tur zingah a kan ngaihtuahna i thuk taka min luah tura ka duh awm a. Buhfai a thlawna dawn ringawt kha i NFSA category awmna hi a advantage na a ni lo. Pakhatnaah chuan Golden Card, Golden Card dil thei tur chu card pawl emaw card engah emaw khan an awm ngei ngei lo ngai sia. Chuan rethei deuh deuh card var awm si, Civil Hospital a awm te, Sorkar Hospital a awm te, Delhi a harsatna avanga tlan thla te kha ho card var nei si kha PHH leh AAY category a kan dah ve khan Health Care ah pawh kha khan I nasa takin a pui dawn a ni. Chu bakah State Health Care Scheme kan kalpui tur hi i ration card base in kan kalpui dawn a. Card var a mite chuan premium pawh chawi tam deuh tur a ni. Card pawl leh card eng a mite chuan premium pawh an chawi tlem deuh dawn. Kha vang khanin a pawimawh em em mai a. Tin, sorkar in a ruang phurh a kalpui turah pawh hian ration card hi kan base dawn a ni. Ration card a card pawl leh card eng te kha Ruang phurh ah khan khang khan ruang phurh scheme kha an hmang thei dawn a, card var a mite chuan mahni in enkawl thei dinhmun harsa lem lo category an nih dawn kan nih dawn avangin ih ruang phurh ah pawh khan ration card kan hman dawn avangin hei hi chin fel kha ih a ngai em em mai a. Tichuan a nih leh ih ration card base chuan card eng te card pawl te card var te han thliar hrang ta ula card enga Card eng leh card pawl a lut tur lo awm belh ta teuh mai se, chung ho chuan buhfai man tlawm leh a thlawn kha la enjoy ve thei si lo se tih kha zawhna awm leh thei a nia. Kha kha chu ka sawi tawh ang khan sorkarin kan food security quota tipung turin theihtawp a chhuah a, tin mithi te ration card a delete mai lo hi an tam em em mai ni. Chu chu economic and statistic te nen tunah hian kan thawk ho a, mithi te kan delete zung zung tawh ang a, Aadhar card nena inthlun zawmin chung mithi kan delete zung zung kar awl chu dinhmun harsa PHH leh AAY a luh mamawh ngawih ngawih te thun luh nan khan kan hmang zel ang a, buhfai a thlawnin dawng thei rih lo mahse low income group status a kan dah chuan advantage eng emaw zat kha kha khan a pe dawn a ni. Tichuan veng tin leh khawtina food security committee te leh Department lam te leh consultant te thawk hovin hemi ration card en fel hna hi ti hian kan thawk chho tan ta a ni ber mai. A dawt leh ah chuan buhfai bo thlau ti reh tura hmalakna he thil hi kan rama ngampa tak ni te pawn sawi tai la, kan Chief Minister pawn Pu Chhanzo buhfai buk dik loh hi tih reh dan i hria em? I hre tur a ni ti khawpin kan Chief Minister pawn a vei em em a, kei pawn ngaihtuahna tam tak ka seng a. Hetia kan sawi hian kan retailer te emaw godown a thawk te kha chhe takin ka va chhuah tih la tihna lam a ni lova, amarawh chu solution zawn a ngaih avangin tawngkam thenkhat te pawh kan han hmang lo thei lova. Retailer ten godown atangin a buk dik loin kan la lawm an tia, godown in a dik thlapin kan pe lawm an tia. Mipuiin buk dik lo an lak khan retailer a an complaint khan keini pawn godown atangin a buk dikin kan la chuang hleinem tikhan kan inpuh tawn ta thin a ni. Kha kan inpuh tawnna kha ih nasa taka tih nep a nih theih nan retailer ten godown atanga buhfai an va lak hian. Godown te atang khanin kei chumi khami veng retailer chuan ka buhfai quintal kua ta chu mi zat chu hemi khami ni hian a dik thlapin ka dawng e tih receipt kha godown in an lo issue tawh dawn a ni. Khatia kan tih chuanin buhfai buk tling lo la a la ka la tih vel hi nasa takin i e June a aw awle kha kha nasa takin i kan hmachhawn theih kan ring a tin retailer tena buhfai an hralh bang in ti mai teh ang an khul bang An lo tih ral thin a hi March thla atang khan kan phal tawh lo a ni. Chu chu carry over kan ti a, an stock ah kan rin sak ta a ni. Hei hi tha taka kan kalpui theih chuan kum khatah hian buhfai quintal singriat bawr vel hi kan save theih kan ring a. Quintal singriat chu quintal khat cheng sang li hisap chuan 32 crore vel a ni. Crore 32 vel a ni. Chu chu Carry over kan ti a, retailer te khan stock ah an lo hmang zel dawn a. Hei hi kan kalpui fuh viau chuan kum khata buhfai kan lak luh ngei ngei tur, kan phurh luh ngei ngei tur quintal singriat vel hi phurh luh ngai lovin kan save thei turah kan ngai bawk a ni. Tin, carry over kan tih March thla ah khanin sangruk zali quintal kan save a, April ah sangli zali vel kan save a, May ah I ruah leh thli leh eng eng emaw kan hmachhawn nasat avang leh internet facility buai avangin kan che tha lutuk lova, June hi data kan la inpe thei chiah lo a ni. Tin, nichina ka sawi buk dik lo kan hmachhawn theihna tura retailer ten godown atanga receipt an lak ngai kan tih kha June thla atang khan kan implement tawh bawk a ni. Tichuan, hemi buhfai han hmachhawn senghawi sem phurh hetiangah hianin ih keini department, keini ministry ina kan duh ber chu a phu te ngeiin an chanvo tha tak leh dik tak leh buk dik takin a hun takah buhfai an lak theih nan theih tawp kan chhuah a. Tunah pawh hianin. I khami data ah khan a awm a, quintal nuai khat singruk sangriat zakua 42 hi tunah Mizoramah buhfai stock kan nei mek a, monsoon stock kan tih hmun kilkhawr, ruah leh thli leh kawng chhiat vel avanga hmun ngaihtuahawm centre zawng zawngah tunah hian monsoon stock kan dah kim vek tawh bawk a ni. Khang ho ah kha chuan October, November thleng chu buhfai pawh phurh luh kawngah harsatna awm mahse kha khan ih min veng tura kan ngai a ni. A dawt leh ah chuan kan hriat bel atan September 2023 hma lam kha chuan inti mai teh ang. Buhfai supplier ten buhfai Mizoram sorkar an supply hian a rate hi a fluctuate nasa em em a ni. Sorkar tan pawh lu hai thlak kawpin supplier te khan a rate an rawn thlak thin a. September 2023 ah khan Chief Secretary hoin State Purchase Advisory Board an meeting a, heti ringawt chu a tha love India ramah food security an hman tak avangin buhfai man kha sang ta awk awk mai ni. September 2023 hma lam deuhah kha chuan buhfai quintal khat te 2700 te, 2900 te khatiang chho khan a lei thei a. Amaherawhchu food security avangin India sorkar pawn buhfai a lei khawm nasak tak avangin buhfai man hi Nikum December bawr vel atang khan a lo to chho ta awk awk mai a, tunah pawh hian buhfai kan khulna ret hi cheng 3500 te transportation cost nena belh phei chuan cheng 4000 angin kan kalpui a, amaherawh chu van leh thlak deuh maiin Bharat Rice kan zu be pawp a, January thla a Delhi a kan zu training khan Bharat Rice ka be pawp a, phone in ka um zui bawk a. A theih tawpin ka bei a, inti mai teh ang ka kan ti lo thei lo a, ka thawhpui te nen theih tawpin kan um zui a, tunah hian Bharat Rice kan dawr bawk a, quintal ah 3259 in kan la lut thei a ni. 3259 kan lak luh khan open market a 3590 kan lei aiin quintal khatah 291 sawrkarin kan save zel a ni. Hei hi kan lak luh tam theih phei chuan December thleng an rawn extend leh nghal a, Mizoram sorkar sum sen tur contractor a lut teuh teuh tur kha nasa takin tunah hian kan save a ni. Hemi chungchangah hian ih inhnialna a awm chho hle in ka ring a, ka sawi tawh ang khan sorkar hmasa te pawn card var ho an khul tir thinna revise hi an duh em em a, amaherawhchu political will te a awm chak tawk lo nge ka hre lova, he hmalakna ah hian sawi belh duh ka nei a, zpm a ka thawhpui te, Chief Minister emaw Minister emaw a zpm party headquarter hrim hrim te hian buhfai man hi revise ang u, card var subsidy kan pek hi a sang lutuk tiin min nawr miah lo. Amaherawhchu he Ministry mawhphurhna pek ka nih atanga uluk taka India ram state dang kalphung te uluk taka ka thlir ve naah hetiangin state sorkarin mahni pawhin enkawl thei buhfai thlatin mahni chhungkaw kham khawp buhfai pawh lei ve thei buhfai lei kawnga harsa lo te ration quota a lo pe miah lo tih te kan hre chho ve a, kan ramah rilru dik Sorkara inngah ringawt lohna, spoon feeding ringawt mai, a thlawna thil dawn beiseina ringawt mai nasa lutuk te e a ti a ti nep ngamtu a tul phei chuan a hei ai nasa pawh hma la la ngam hma la ngam tur alawm ka nih tiin he rawtna hi i sorkara Chief Minister hnenah te pawh ka sawi thin a, e i zir chiang bawk a, a subject ah i chiang bawk a. I nang a enkawltu Minister i ni bawk a, i rawtna ang hi a tha khawp ang tiin min pawmpui a ni. Chuvang chuan dem leh eng emaw a politics taka han inbeih deuh a tul a nih pawn keimah hi a mawhphurtu ka ni. Ka Ministry ka thawhpui te pawn engmah pressure min pe lo. Keiman kan ramah Public Distribution System te tha taka nakin zelah sorkar lo la awm zel tur te pawn i Hnu hma tha hnutchhiah tur an neih theih nan te, saving tam zawk kan neih theih nan te, heng buhfai atanga kan sum save te hi health care scheme ah te, old age pension scheme ah te, ih thil dang tam takah kan sorkar hian mamawhna a nei a ni. Chuvang chuan he hmalakna hi ih midang hnena enge ni? Han hmeh bel a maw? Chu mite chuan an ti lawm han tih zawng a, he in hmaah hian rawn in lan ka ni lo va, keimah ngeiin mawhphurtu ka nihna angin he thil hi ka rawn puang chhuak a ni tih kha ih min lo hriatsak turin ka ngen cheu a ni. A tawp nan message pahnih khatin han khar ila, he buhfai khulna kan ti tlawm dawn tih emaw, a free in kan sem dawn tih lam pawh ni lo, a subsidy kan ti tlem dawn tih puangtu han nih kha a ep hi a na ve khawp mai, a sehsam hi na khawp mai keimah pawh ih a zpm party chhungah ngei pawh enga ti nge enga ti nge min ti pawl pawl awm mai thei tin social media ah pawh khatiang amarawh chu kan ramah ih hetiang kalphung dik State dangah pawh an lo tih daih tawh. Mipui nawlpui tana buhfai quota awm ve lo, mi retheite tan chauh an lo tih thin kha kan ramah pawh hian chu chu lam kawng chu i zawh ve tan ang u tiin vawiin hian kan han kheh hawng a ni. A dawt leh ah chuan i a vei awm em em ka tih chu kan retailer te hi kan thian te, kohhrana kan inkhawmpui te, kan inkhelhpui te, kan ni te chutiang chu an ni deuh fur vek a ni. Khang ka buk tling lo leh ei ru riau mai a kan han hmu te hi hmun pakhata ka thusawi naah phei chuan kan retailer te pawh lam tualah thlamuang taka an lam ve theih nan he hmalakna hi a ngai a ni te pawh ka lo ti tawh a ni. I trust deficit kan tih i tual khata kan chenpui te kan inring lo tawn lutuk hian kan society hmel a ti bal. Chu chu a siam thatna kawng khat ni ve in ka hria a, he hmalakna hi I kan kalpui a ni a, tin kan khawsak phung dif i economic status hei hian a rawn keng tel dawn. Pathian zarah card var hmang tura consultant ti mai ang, researcher ten, a thlangtu ten nangni chhungkua chu Pathian zarah insum lak lu tha, Pathian malsawmna indawng tha an ti a, card var awm tura min ti nih chuan Pathian hnenah lawmthu i sawi ang u. Keini chhungkua chuan Kan thla khat kuata hi kan sum lak lu ṭain kan lei ve thei e ti ho zawng kha chu kar varah kan awm ang. A sorkar ṭanpuina tel lo chuan thla khata kan buhfai ei hi kan lei zo meuh lo a ni, puih kan ngai a ni ti kha chu I food security hnuaiah kan awm mai ang. Chuvang chuan a reality zawng hian kan society hi kal ve tan tawng u. Thil nihna dik tak hi i hmachhawn ve tawng u. Tin, he ration card hi a dik chhoh theih phei chuan kan ramah statistic dik a rawn awm tan dawn. Tunah chuan statistic dik a awm thei lo reng reng. Hausa deuh pawh a thlawhna buhfai dawn chak tlat. Building lianpui neiin buhfai a thlawn in a dawng a, a in luah re thei te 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 card var an awm leh si a tih te kan society kha a teh thei lo reng reng tunah hian. Chuvang chuan ration card hi ti dik hmasa ila chunglam malsawmna pawh hi a rawn thlen chawp chilh deuh mai te pawh hi ka ring a ni. Kan nihna dik tak kan pawm khan ih a dik a ni mai. Kan nih loh ang khan economic status kan enjoy a, hei hian mi rethei te chanvo a ei hek bawk a ni. Awle, khati kha kan rawn len luh chhan te chu nia, ih thaw ho puiah kan sawm cheu ni e, ka lawm e.